Itchiu by Floral dan sang i. Eng chin Erica din avangin a hmel chang rut mai chu light eng hnuaiah chuan a lang chiang sual. Kan dinna thim deuh avangin ka hmai khem vel a hmu lo tih lang reng. Min dah thla ka tih lai mekin eng thil nge thleng? Zothan, engvanga Zulte rawn pawm haw ngei ni? Chang fan a tih chuan min rawn pan hnai. A Zothana lah chuan chhan tum lo tih hriat zetin a ngawi ngur a, a awmah ka chum dap. Engah mah ngai lo tih hriat zetin a rum ngawt duh lek chauh a. Amah in kal thei sela chuan ka pawm kher lo tur, khilai khi mi a in chu min melh zawk pah chuan a tih zawm zat. Eng thil nge thleng? Engtin nge i hmai te? Eric-a'n kan bula rawn thlen rual a tih chuan Ngawi reng khan kawngka khi hawng rawh. Ka kut a kham ve thei tih hria la. Mizo than nel awm lo zet a tih chuan Eric-a chuan min melh zawk. A rang zetin in lam pan chuan kawngkhar a hawng nghal rawk rawk. A ruam hutin Zothana chu in lam panin a pen pawk pawk a. Inchhung min luhpui rulin sofa ah min nghat dawp. Eric-a a rawn thu thla ve nghal zat. Ka hmai uluk lutuk a en chuan engtin nge i tih nat a? Lungawi chiah lo chuan a ti sup a. Zawhna zawt chian lo khan tui vutin deh sak rawh, a vung len hmain Zothanan a rawn ti nghut a. Melh chho ha chuan haw tawh rawh ka ti sep. Ner nawkin a, Hawna tur ka nei lo tih i hriat kha. I car in alawm ka hruai che. Eric-a rualin ka haw mai ang tih leh ka hma sofa ah chuan that chhe zetin a thu thla hnak a, zak thei lo ka tih dan chu pui tak a ni. Rum lutukin ka melh. Tuman a ring zeta au ka tum chu ka hmui ka ka thip sak. Ka pe ka na nghal tawlh tawlh bawk. That chhe zeta thu awn tuai chuan a mit a chhing hmak. Au tum vak lo khan i hliam ka enkawl ro. Eric, i bill ni mit keu kha ice cube in deh sak rawh a ti zawm zat a. Tu pawh mai thu a pe kual zut zut chu ka haw tak zet. A lal ram amaw tih a ni khawp ang. A vur ka va lang e, Eric-a'n a tih sup chuan choka lama pan nghal a. A rum lutukin ka hma thu awn duai mipa chu ka melh ram ram a. Min melh reng suh, i bialpa awm ve hi. A nui sup a, mit la chhing reng chunga rawn tih chuan rang lutukin ka hawi sawn nghal vat. A lai zet chuan hei ka melh lo che, i zawi supin ka ti ban ni. A nui hak a rawn thu chhuak e, chiang lutukin min rawn en. Min zim sana min en chuan hriat chian i chak awm tel tel mai a ti sup a. A mi enna chuan power a nei emaw ni? Ni lo, ni lo. Ka taksa na vang zawk hi a niang. Ka lungphu hi dik lo mai zawk a ni. Min hriat chian tum buai duh suh, thil tha hmuh tur i nei lo ang. Ka hmui ka khawih zo chuan ka ti let hmak a. Eric-a tuilum leh ice cube keng a rawn let chu ka lo nuih sak. Ka hma thu zo than erawh in min la en reng. Khawi maw ka lo en ange tih pah chuan ice cube ah chuan ka mit ko a rawn dep hlek a, a na phian leh nghal. Ka ke bil pawh tui lama hmeh hnuah min tuam sak leh thlap. Ka ke a hmeh lai chuan ka ham bai bai a, engte in tina ngei nih reng reng. Tun nge khawih che? Police nan chin fel a ngai a ni, hetiang. Erica aw chu hla taka tawng ang maiin ka hria. Ka mit ka chhing duar duar a, duhawm reuh lutuk tih te chu Erica aw ni tawh hauh lo. Tunge tih hriat tum pawhin ka meng buai peih tawh lo. Ka taksa kang deuh nawlh chu ka hre zui zat. Ka taksa sil thumah chuan chet mai ka tum a, ka nak nem a na zawk, ka then sak bawk. I lo harh ta maw? Awi, min tih hloh zia hi hriam, Jacinta-in lungawi lo zeta ka bula rawn thu thla pa tih chuan ka en deuh hu a, eng nge lo hloh ve ngawt? Ka dang ro lutuk chu thawh tumin ka inbeng kang a, min lo pui vat. Tui ka ti sup. A rang zetin a rawn la in, I rawn harh har bawk si. Tiang rei mu ngai si lo, i hliam nen. Damdawiinah kan hruai tep che alawm, ti hlak hlak chuan, Khai ei rawh. Zothana rawn ken a nih kha a tih chuan ka en kawk a, Sanah ka en chuan chawhnu lo ni daih tawh. Engtin nge chung chen chen ka mut theih? Eng nge rawn ken ve ngawt? Nizan ai hmeichhe chhan khan a rawn kal a, sorry, nizan ai hmeichhe chhan kha a rawn kal a, i la harh si lo a, tlai lam rawn kal leh turin ka ti a nih kha. Damdawi kha ei la, purit chi ei dawn nia a tih zawm leh mawlh mawlh a. Ner nungin ei tur dang min rawn lak rawh se, ka ei peih lo. Chuan hmeichhia kha dawrah thawh tir ve ka duai lo buaipui dawn nia. Inbual ka duh tih leh thawh ka tum nghal. Khum atanga chhukin ka ke in chhuah. Para pumpui hi kan chhiar tha vek ange. Eng nge rawn ken ve ngawt? Nizanah i hmeichhe chhan kha rawn kal a, i la harh si lo a. Tlai lama rawn kal leh turin ka ti a nih kha. A damdawi kha ei la, Pawrchhi ei dawn e a tih zawm leh mawlh mawlh. Ner nungin ei tur dang min rawn lak rawh se, ka ei peih lo. Chuan hmeichhia kha dawrah thawh tir ve ka duai lo buaipui dawn nia. Inbual ka duh tih leh thawh ka tum nghal. Khum atang chhukin ka ke inchhut a deh rual chuan ka rak that. Ka ke bil ka theihnghilh. I ke na tih pawh i hre leh tawh lo. Jacinta in chek tlak tlak pa rawn tih chuan ka thaw hak. Dam that nan engtia rei nge ngai ang ni. Bathroom lama min kuah chuan bathtub ah tuilum min dah sak. Buai dawn laiin ka inhliam ta sia ka ti sep a. Min melh zawk pahin A dawr chu ngaihtuah suh. Eric a rawn kal a, I la harh si loh a, lunglei lamah a pheih a ngai a, i rawn harh hma deuh khan a chhuak a ti siam siam a, ka kawr hak lai phelh pah chuan nakinah ka be mai ang ka ti sep. Eric a sawi chhuah takah chuan nizana hmel chang rat mai kha ka mitthla a rawn lang. Engvanga khatiang hmel chang pu nge maw ni le? Nizan ka hliam min enkawl sak lai pawh khan ka hriat thin Eric-a kha a ni lo, mi dang daih ang a ni. I ngei ngaihtuah a, intifai rawh. Jacinta-i aw ka hriat chuan ka harh zawk. Bu nghatin bai auh auh chuan Batiu lam chu ka pan a, dawr lamah ka puih theih si loh cheu a, ka ring mai che a ni aw. Pawimawh chu rawn keng chho mai dawn e ka ti sup a. Chhuah pahin ngaihtuah duh su. Mamawii neih dawn leh dawn loh rawn sawi la ti pah chuan a chhuak nghal. Batiu pa tuisa ver vurah chuan ka thu vang vang a, ka hmai chu hmu lo mai la a awm dan tur ka hrethiam. Tui ka tih huh zawng te chuan a thip em em mai leh nghal. Ka dul chu muang changin ka zut. Ka inzeiin a ser zawn ka khawih chuan mit ka chhing vang vang. Ka mitthla ka nu leh ka pahrawn an rawn lang. Ka mittui a rawn hnam nghal tiam tiam. Ka naute kha paithlengin la dam ve sela chuan kum sawm a ni ve tawh ngei ang. Mipa nge a ni anga hmeichhia? Khang kum chhung zawng khan ka hriat chak leh Zan tin deuh thaw ka ngaihtuahna luah tawh a ni. Thaw kawkin ka ngaihtuahna chuan min ti tap leh mai dawn a ka hriat avangin ka lu ka thing mat mat a. Ka sira bathrobe ban chuan a bathtub tlangah chuan ka thu chhuak. Ka ken a chet vel ti harsa lutuk chu ka thinrim ṭuan mai. Bai auh auh chuan ka pen chhuak. Ka inha sawk sawk a. Ka pum rawn ri rawk rawk ah chuan ka rilṭam zia ka hre chhuak. Room atanga ka chhuah rual a, couch chunga lo thu ka hmuh chuan ka phu zawk. Min rawn en ve chiah bawk. Eng nge rawn tih dawn? Mak ti lutuk chuan ka ti chhuak. Kiai suk chuan i hmuh ang hian ka rawn leng. Ti awlsam zet chuan couch ngheng chuan a thu awn nghal duai a. Rum lutuk a melh chuan a hmaah ka thu thla hnawk. A neitu phalna loin ka inchhunga i rawn lut ngawt hi i zak thei lo ve hle a ni. Chuan inleng neih ka mamawh lo, i haw thei tawh ang. Enge i awm zet a tiin ka inkuang kuah at a, a nui suk duh chauh leh nghal. I thiannu khan ka rawn len a phal sia, haw pawh ka tum lem lo. Ti awlsam leh a chuan min nuih vur vur a, ngei lutuk chuan ka melh. Kawngkhar lam atang boss i ei tur a mawiin a rawn tih chuan ka hawi vat a, a Zothana a hmuh chu a meng kawk, a lai deuh emaw ni zawk. Aw inleng a nei tih ka hre lo, a lai zet chuan a ti leh sup a, dawhkan ei tur a rawn dah chu zanin a tha ber turin in buatsaih ang cheu. Engmah tihsual awm tur a ni lo, customer pawimawh tak an ni ka tih kha. Ka rawn lan theih dawn loh avangin Jacinta-i nen khan engkim lo buaipui mai rawh u ka ti nghal zung zung a. A pu nghat chuan a chhuak leh nghal. Ka tawng chhung zawng chuan uluk lutukin min lo en. Pawimawh sawi tur i neih loh chuan i chhuak ve thei. Tih leh ka hma sahrang chu fork a chhun chuan ka hmawm zauh a, ka khabe ruahna nghal zawk. A nui hakin a, Vawiin chu hetah hian ka awm nileng dawn tih leh ka fihna sahrang ka ken chu ka kut a rawn dawm hnan chuan a inbarh nghal zat a, mak ti lutuk chuan ka en. Thial tum tum pahin a tui hle mai. Pizza gal a ni lo, boss, ngeiawm zet a tih chuan ka fian kena ka vawm chawrh lo nan ka inhum rawh. En teh ka pu, chang zet chuan sehchilh zetin ka ti chhuak. Ka koh dan chu lawm vak lo tih hriat zetin a rum ngawt a. Nur nangin i Zothansanga, Zothan tih ka duh zawk, i pu rual ka ni lo, a ti bul ngawt. A awm dan engkim mai chuan min ti thinrim hluah hluah. Nungchang mawi hre lo niin ka hria. Tungei nih ka hre lo ang bawkin nang pawhin min hre lo. Chuan kein atang hian chhuak turin ka duh bawk che. Chang lutuk chuan ka ti hrawk a. Darsan aka thutna atanga ding chhuakin hnai zeta rawn kuan chuan mit ziam sanin min en a, ka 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 chip hmak. Ka chil ka lem khalh bawk. Ka lungphu rawn phur ang leh dawt dawt. Ka thaw cham dawn hialin ka hria. Ka kalsawn teh. Sir lama thlesawn pah ka tih chuan ka hria che ti ila ka kal ala ngai dawn tho em a tih sup. A tawng zawnga thulum ham ham te chuan ka thaw ka ti buai. Tawng tuma ka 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 ang zuai tia phone a rawn ri ral ral a. A nui suk a thutna ngaia thut leh chuan a nui hak. Ka lungphur ang lutuk vain ka la che thei mai lo. Boruak hip kawk chuan ka thaw chhuak ham ham. Nui thu a phone a pick up rualin a ding nghal zawk. Ka rawn thleng nghal ti hrawk chuan a pen sawn a. A awm dan teh thu chu mak ti zetin ka en a hau. Kawngkhar bula thlen chuan a rawn hawi let zawk a, a nui sawk. Ka awm zawn a rawn sa hat hat. Ka thaw kawk a. Ka awm dawm vang vang chuan thawk ka la kawk kawk. He mihring Zothansanga ka hnaih deuh apianga ka lungphu leh ka mizia thlenga danglam zia hi ka hrethiam lo a ni. Ka mitthla club-a ka hming min zawh zan kha a rawn lang nghal zat zat. Ka nui hak a, a nui sawng chuan ka eitur chu ka ei mawlh mawlh a. Zothana pi u ve. He hmeichhia hmangaihzual hi belchian ka chak tulh tulh. Nizan mai a keina party na hmuna mi pakhatin kut a lo thlak ka hmuh khan ka tih ngai lo leh ka mizia ni lo tawpin ka in control hman lo hial a nih kha. A hmui ka ka tang thisen rawn hnam tiam tiam a tawng zawnga hmui che vel fawh ka chak zia kha a hrethiam tawp lo ang. Eric-a na en dan ka hrethiam a duh a ni. Mahse, hmangaihzualin a en danah chuan inngaizawng an ni lo tih ka hrethiam nghal. A thinrim mitmeng min melh deuh ram ram te hi tha zual sauh sauh emaw tih mai tur a ni. A lai hmel biang tai tek te, a thinrim lutuk avanga hnar ti phu zeuh zeuh te, a hmui nuihsan vang ni lo a sen no chek mai a pet leh zauh thin te chu kei mipa ah pawh insum thei tak. Ka tum viau a nih loh chuan ka mipatna che ngai lo hi he hmeichhia ka en mai pawh hian a hnuai lam che tual tual zel chu mak ka ti a ni. Ka rin loh lam daiin Mizorama restaurant lian ber Colin Restaurant neitu a ni tih ka hriat phei kha chuan mak ka ti leh zual. He hmeichhia hian min thawn thut dan a thiam lutuk a ni. Ka rin aiin insual a thiam phian bawk. A insual lai mitin ka hmu loh nain luan video record a lo nei hlauh a, tukin ah ka en tak kha. Puih tum lem lo an lo en mai mai erawh ka lungawi viau lo. Zualtei ka fiam laiin ka phone a rawn ri thut. Ka lak rualin ka nu chanchin chhui tura ka tih kha ni tih ka hriat chuan hmanhmawh zetin Zualteiin chu ka chhuahsan. Helamah tih ri ka hriat chuan ka pan vat. Ka thut rualin a awmna chu i hre thei tawh em? Khawnge awm? Beisei nei zet chuan ka zawt. Thaw hakin a lu thing mat mat a, ka zawi hnawk. Khawi ange ka nu chu awm ang? Ka pa hlo vang leh ka pain a thawn bo vanga biru anih chuan a tih a ngai tawh lo tih hrilh a, biru reng reng a hun a hman a ngai tawh lo tih hrilh ka duh tak zet. Hei hi kum hnih hliam ta chenna hmun a nia, Champhai lamah awm thin a ni awm e. An thenawm vel ka zawt kual a, an sawi dan chuan kum hnih liam ta khan hmeichhe pakhat inah rawn kalin an inhau chiam a ni awm e. Chumi tuma hmeichhe rawn kal thusawi thenkhat chu, I fapa hmalam hmun a chhiat vek i duh loh chuan vawikhat mai hmel rawn lan tawh suh, tiin a au khum chiam a ni awm e. Chumi hnu rei lo te ah Champhai a chhuahsan a, khawi lam nge pawn an hre zui lo a ni. Hei hi thlalak thenkhat a inluahna te hnen atanga ka nei a nia, tih pahin thlalak hlui hmel tak a rawn dah chhuak a, muangchangin ka la kang. Ka nu nui hmel ka hmuh chuan ka tah chhuak et et. Ka hruk a nauh tawp. Kum ruk ka nih lai bak ka hmu leh lo. Thlalak ah tak ngial pawh. Hei hi kum tam tak hnua ka vawi khat hmuh leh na a ni. Ka pu hei hi i pa thlalak thenkhat tunlaia hmeichhe kawp deuh ber nen. Ti pahin thlalak dang a rawn dah chu che rang lutukin ka la kang a. Thlalak a ka pa bialna thar leh ka pa nui hmel ka hmuh chuan nghet lutukin thlalak chu ka hmer kawp rup rup a. Chhui chhun zawm ang che, ka rawn be vat dawn che nia, tih leh tho thurin chak takin pawn lam ka pan. Ka pa nen kan inbiak hi ngai tak zet a ni. Engmah zep nei lo kan inbiak a hun tawh. Chak zeta kar khalh chuan in lam ka pan nghal, inchhung ka luh rual chuan Zothan, i air ticket ka nuhrawnin a lo tih chuan rum zetin ka melh kawk. Engtik lai maiin Mizoram ka chhuahsan dawn ka ti lo, ti hrawkin ka pa lehkha chhiarna room lam pan chuan ka hawng thuai a, min rawn en vat. Min hmuh rualin a thaw hakin dawhkanna lehkha bawk chu a bih leh a, Eng nge maw mawi nei? Naktukah Delhi pan dawn tih ka lo hria a tih chuan za lo lutukin ka nui hul hak. A lam panin kan inbiak hi a ngai ni hre lo maw ka pa sehchilh zet chuan ka ti chhuak. A hna thawk zawm mawlh mawlhin ka hna hi kan zo phawt dawn em ni ang? Min en chuang lo chuan a ti. Thinrim zetin a hmaah chuan thlalak ho chu ka fawm thla thuai. Min rawn en vat. Rum lutukin ka lo melh hei hi eng nge? Tipa thlalak en chuan a nui hak. Min ngaihtuah anih te chuan midel lamah rilru tih hah tur a awm lo. Chinfel har lo a nia. Pawisa rawn dil che em ni? Nui vur vur a tih chuan ka kut ruh lutukin ka hum ni e. Heng te hi chu a tan chuan dah bo thil har a ni hleinem. Emaw, ka nu hrawn fing ver veng zet lutuk khan sum nena kal bo tir leh hman tawh te pawh a nih ka ring. Ka pa hmeichhe kawp apiang chu thiam takin sum nena kal bo tir thin reng a ni. I nun tenawm lutukah khan ka buai hauh lo. Thlalak danga mi zawk kha a ni. Mit sen ram chuan ka ti ban chap a. Min rawn melh zawkin thlalak dang chu en leh a, a meng deuh kawk. Hei hi khawi atanga i neih nge? Changfal chuan a rawn ti chhuak. Ka nui lui sak. Khawi atanga ka neih nge pawimawh viau em ni? I hria ang chu. Ka pa. Kum tam tak chhung ka nui thuk rawh tawh. Ka lakah thui tiam bawk. Tunah ka nu awmna min hrilh turin ka duh che. Thinrim lutuk chuan ka ti hrawk. Thawkawka thutna atanga ding chhuak chuan Zothansang, i nu chungchang chu kan sawi ngun tawk tawh a ni lawm ni? Engvang phiangsana kan hnung lama min bum ngei ni? I nui zawng tih thui sawi lo, a ti chang fak a. Ka nu awmna ka zawh pianga thinrim zia pawi ka hrethiam lo. Chu ai mah a, ka nu ka hmuh hlau em em chu mak leh zualin a hmuh ngei ka tum ruh zual. I intiam a ni lawm ni? I duh dan ang thlepin ka zirlai zauhin Delhi a sumdawn a ken kawl bawk. Tunah i intiam lai tih hlawhtlin ve hun a ni ka pa. Ka awki chu hniam fahran bik lo. Min melh ran ran chuan i la zo hleinem a tih laiin kawngkhar lam atangin Malsawmi nen in inneihna i pawm hnuah keimah ka hrilh ang che. Ka thutiam ka hlen thin tih i hriat kha. Ka nuhrawnin a rawn tih chuan ka hawi vat a. Kan lam panin hawi sang vah chuan a rawn pen lut. Dawhkana thlalak ka hmuh chuan a ban vat a, a kut a hum ruh nghal tih ka hmuh hmaih hauh lo. Ka hapui ka thial ri rap rap. Ui naute emaw min ti em ni? Ka ti hrawk. A nghawnga ka reh mai loh nan ka kut ka hum ruh ngar ngar a. A nui hakin Zothan, kei leh i pa chuan i thatna tur kan duh ber. Malsawmi pa hian kan sumdawnna tam takin min pui thei tih i hriat kha. A nui sang a hnehtu in ti zet a tih chuan a rum zet a melhin ka pan hnai a, a kuta ka nu thlalak awm chu ka phih thla sawk. I fapa nen i inneih tir mai lo nia. Engpawh thleng dawn se, naupang engmah hrethiam lo ai thusawi a kawi angin la zawm thin lei bum thin kha ka ni tawh lo. Ka nu chu keimah ngeiin ka zawng chhuak bawk ang. Hapui thil rap rap a ti chhuak hruai chuan ka pa ding ngawi ngawr chu melh zawkin a inher vut chuan pawn lam ka pan nghal a. Zauh, ka nau Grace-in min lo pawh chang loh chuan car ah ka lutin chak lutukin ka tlan chhuak nghal. Car steering chu ka chum dawt dawt a. Erika club ka thlen chuan car ti ding tuarin a chhungah ka lut nghal. A thawk ho in min hriat tawh em avangin VIP room ah ka lut tlang a. Whisky in rawn chawp chu thli rawk rawkin ka lem nghal khawlh khawlh. Ka hrawk a sa thla ham ham. Couch hnung ngheng chuan ka mit ka chhing vang vang a. Dik lo awm em ni a? Meta aw ka hriat chuan ka thaw hak. Ka bula rawn thu thla pahin ka darah beng thak thak a. Thu thain ka hma whisky chu ka thlit pahin Meta pawh ka pe ve nghal a. Ka nau ice cube dah lut keuh pahin ka nu chanchin ka hriat belh a ka ti sep. I ti tak tak em? Khawnge awm tunah i hre thei tawh maw? Lawm tih hriat zeta tih chuan ka nui hul hak. Champhai lamah awm thin tih ka hria. A awmna chin tak ka la hre thei lo ka ti leh sep a. Ka nau chu ka ti che ralh. Thaw hakin a, Min ngaihtuah ha lutuk duh suh. I hnaih hret hret zel ania Bawia. Min hnem tum zet chuan a ti chhuak sep. Ka nui hak a. Takin kan pizza girl chu a rawn tih chuan ka mitthla a rawn lang nghal. Chhang lem loh chuan ka nui sep. Nang hi i duh tak tak a ni lo maw? a rawn tih chuan ka en kawk. Awi awm loh lutuk. Ka duh aiin ka awki sang mah mah a, nui hak hakin kan la hria ang chu. Hmeichhe hriat chian chak awm tak a ni. Tih leh a no lek kang zauhin a lem nghal khalh a. Ka mitthla ah pizza gal hmel a rawn lang, ka nui deuh hak hak. Inchhung ka luh rualin ka unaupa duh tak. I nu awm lai hre tawh tih ka lo hria a. I nu duh tak leh i ngaih em em nen chuan in awm dun vat ka beisei pui lutuk che u nia. Ka nuhrawn fapa aw ka pa fa bik a niang chu ka lam pawn a rawn pen pah a tih chuan ka melh ran a. Ka unaupa duh tak hian pizza siamtu mai mai chhan nan a party siamna ah ngei. Mikhual kut a thlak duh ka lo ring ngai lo a, ngeiawm lutuk a rawn tih leh ah chuan ka tin hnaih hret. I kut hmawr puai tawk ve nih chuan i hrawkhrui ka pawt chhuak ang, chang zet chuan ka ti sup. Nui hak hakin, Wow, a ropui hle mai. Mahse nupui hual nei mai tur hi kan pizza gal dawm te chuan engtin tak ngai ang maw? Lungai suh. Hmeichhe enkawl dan ka thiam tih i hriat kha. I nu zawn tur i nei bawk nen i buai lutuk palh ange. Nui hak hak a tih chuan inchung lama pen chho nghal a, ka kut ka hum ruh ngar ngar. Ka um zui ka hnek thuai loh nan ka thaw kawk. A kut hmawr pawh a tuk a nih vaih chuan ka that duh khawp ang. Zualtei POV Ka inhliam atangin kar hnih lai a liam ta. Zothana pawh a rawn lawr zeuh zeuh. A bul hnaia ka awm apiang a ka lungphu dik lo zia hi ka hrethiam lo a ni. A lo kal leh tawh a nia. Mahse hmeichhe rawn hruai a nei a nih saw. Kan boss a rawn hel emaw tih laia hnathawk ho tawng chu ka hre reng. Kawngkhar lam ka melh zawk. Zothana leh Malsawmi rawn inzui lut ka hmuh chuan ka thin zawn hi sa hat hat. Ka sawi thiam lo, ka lungawi lohin ka thin a rim bet datin ka hria. Ngai pawimawh lo zet chuan counter ah thuin lehkha pawimawh kan thlai order vel chu ka en pah malh malh a. Sawlaia thu deliver girl sawn kan eitur order a la thei angem? Malsawmin a tih chuan ka melh zawk. Kan lam an rawn hawi thap. Malsawmi chuan min kawk va bawk a, mahse ani tluangin a tih chuan a kut a vai thuak a, hnathawk turin ni lawm ni an chhawr a ti chang fak. Customer dang awm ve ho chuan rawn hawi thap a. Tluang i nuam lo ti hmel zeta ding chu ka melh zawk. Thaw hakin an awmna lam ka pan. Kal rawh ka lo buaipui ang ka tih chuan a bu nghat. A Zothana erawhin mit la sawn miah loin min lo en char char a. Eng i nei duh ka ti bul hmuk. Min hmuhsitna mitmeng hi ka en peih thlawt lo. Malsawmi chu rawn nui hakin, Customer care dan i thiam lo hle mai. Helai hmun hi ka lo hriat dan chuan an hnathawk te an duh khirin an felin an customer an care an ti emaw ka tia, engtin nge ni ta ang? A tih lai mekin a, Malsawm, i ka kha veng rawh, Zothana rawn ti bul hmuk. Malsawmi chu lungawi lo tih hriat zet a tum vung chuan min rawn melh hrawk a. Thaw la ham ham chuan ka nui lui sang, englam nge nei ang? Ka tih nawn leh chuan menu en pahin pork chopstick hi ka lo duh ang, haw ni nang enge ei dawn? No lutuk a Zothana melh pah a tih chuan ka thaw lo cham dawnin ka hria, kei zawk ka lo lai lek lek. Zothana lam erawh ka hawi duh lo ngar ngar, ka bag za mer mer erawh min en reng tih ka hre thei. I ei ang kha ni mai, a ti sup a. Malsawmi chu lawm tih hriat zetin, Ok, a nih chuan pop chopstick leh Italian wine bosoni hi lo ni rawh se. Hawiva minu rawn lek chhuak pah a tih chuan nui lui sangin a rawn thleng vat ang. Hun hlimawm takin hmang dawn i tih leh ka piansawn nghal. Dawr chu nuam hle mai. Hnathawk tun duh tui lo mai pawh a tih ri chu ka hre hman hram. Order siama ka let leh chuan Jacinta-in min lo pawt sawk. In inhre ngai ami Malsawmi nen sawn. Mi sawi hi tak tak a ni tih ka hre chiah, chapo si an tih kha. Zothana nen chuan innei an tum tak tak a ni anga a tih zawm zat chuan ka en kawk a. Ka lungphu a rawn rang nghal dawt dawt, inneih maw? ka ti sep. A hmuih hup zeuh chuan a, Ih, mi sawi ka hriat a nia. Inthiam lo tih hriat zet a tih chuan ka bu nghat. Kha khan order aw. Washroom lamah kan lut lawk ang e tih leh ka piansawn nghal a. Engvanga ka awm zawn hi na veng veng nge anih ka hrethiam lo. Washroom a lutin darthlalang ah chuan ka in en vang vang a. Ka mitthla Malsawmi hmel a rawn lang. Ka thaw kawk. Kei hian Zothansanga hi ka duh em ni? Ni lo, ni lo, a ni lul lo. Ka hmai a tui theh sawk sawk chuan boruak ka hip kawk a. Ka sir a tu emaw a rawn ding tih ka hriat chuan ka en vat. Malsawmin a kut sil pain darthlalang atang chuan min rawn melh zawk. I huang chu ni hri ang chu tiraw? Zothanai dawra a rawn kal fo avang hian i beisei lo ti sang lutuk duh suh. Chhiahhlawh chu a dam chungin chhiahhlawh a ni tawh thin. Hnehtu inti zeta nui hak hak chuan ka lam a rawn hawi a, ka nui lui sup. Kum sarih liam ta hmangaih zo leh kha ka ni tawh lo. Ka dar san akin i sawi awmzia ka hre hauh lo mai. Beisei nei tur a awm em ni? Kan customer te zinga mi nia, lo welcome chu kan tih tur a ni. A ti ang chiah ngei awm chuan ka ti let nghal a. A mitmeng chu chawp leh chilin a inthlak nghal. Min keh duh mai hmel a pu leh nghal. Chiang lutuk a min en chuan a tum tum ve mah la hmangaih zual. Hmana kan ui naute khel a ni tho tho a nia. Ka pasal hual hlat thei ang berah hian awm ang che, chang fek fawk a tih chuan ka nui lui hak a. Hlat chhan tur ka nei em ni? Nge nia, i inring tawk zo lo zawk. Chhiahhlawh chu chhiahhlawh an ni kum khua thin i ti ni lawm ni? Chhiahhlawh lakah lek i tlawm duh ka ring chiah lo a, ngeiawm lutuk a ka tih chuan ka thle bak a. Chhiahhlawh hnathawh hun a ni sia, min hrethiam dawn nia, tih zawm zat a kal pelh ka tum chuan a lutukin min pawt let hrawk. Zothana emaw, tu pawhin kan inzawm nan hre tur a ni lo. Zothana hlat taka awm bawk ang che. Eng thil nge ka tih theih tih i hriat kha? Thinrim zet a ti hrawk chuan a min su deuh nawk nawk chuan a pen chhuak hlawk hlawk a. Thaw hakin ka nui hak. Ka let leh chuan hmeichhe thinrim aw ring zet ka hriatna lam chu ka pan vat a. Engtin nge sa thianghlim lo te min pek theih? Case ka file dawn, thinrim au tawn tawn a Jacinta-i hma dingin a tih chuan an bula din pahin eng thil nge a thleng? Customer dang awm ve ho chuan phun sep sep a, ka en kual. An thil lei chu an ei tui tawh lo tih hriat zetin an thai let kual vel mai mai a ni. Crockpot beef stew a chah a, ka chah lo a ti bawk si. Nangmah angin order kha i la si. Order lak te sual ngai lo tih kan hre ve vek a, ka chah lo a tih hnuah a pawi lo tiin ei a, tunah beef hi thianghlim lo a ti leh a, ka hrethiam bik lo. Jacinta in lungawi lo zet a tih chuan Ka hma nutling upa lutuk lo tur lam chu hawi chuan plate chu la kangin hrang khat chu suakin ka hawp zauh a. Jacinta choka chep zawng zawng kha rawn ko rawh, tunah ka ti that a. Eng nge maw tia inhriat le? Malsawmin ngeiawm zet a rawn tih chuan ka melh zawk. Ani ka buaipui hman a kawng rih lo. Ka misuar ho an rawn intlar thap. Dawhkana Beef pot stew chu kawkin a, Hei hi tu siam nge? An lam hawi chuan ka ti hrawk. An inmelh zak zak. Keimah ma'am, Chef head a kan dah, Delhi lam atanga ka restaurant a thawk tur hrim hrim a rawn kal a ni a. Hnam dang a nih vang pawhin a ni mahna. Menu thar tur a hre theiin hnam dang thil siam a thiam em em. I ei chhin dawn em ni niang? Ti pah chuan plate ah suk chhuakin a hmaah chuan ka lek kang a. Inthlahrung leh hlau tih hriat zet chuan a ban dah dah. A ei lai chu kan en thap. Ma'am, dik lo awm hauh lo a rawn ti sup. Ka bu nghat. Ka hnung lama kan customer lam chu hawiin he restaurant hi kum rei lo teh chauh la ding a ni a, engkim hi ber vek a ni. Ka pi, sa hi a thianghlim lo a ni tih fiahna i nei em? Case file i duh ni tiraw? Ei tur hi an dik ngam thlap a ni bawk, ka ti fak fak a, a meng nghal zek zek. Tawngtuma ka an zuau laiin i thil tih pawizia hi inhria em? Rawn ti tu lam chu kan hawi thap. Zothana thutna atanga tinga chuan kan lam a rawn pan a. Hawni, eng thil nge mawi tih le? Malsawmin a lo ti nghal chuan. Hre lo ang hmakin ka bul chet a rawn ding a. I dawt sawi vahin customer tam tak min ti hlauthawng. An sum dawn ei ti chhe thei vek tih hre bawk ang chu maw? Case ri tak i awrh thei bawk. Chiang zeta Zothanan a tih chuan a hlau tih hriat zetin a meng zek zek. Ka, ka tihpalh a ni. Ka hriat sual a nih ka ring. Malsawmi melh zawk zawk pa a tih chuan ka ner sak. Ama thu mai a ti a ni lo tih ka hrethiam nghal. In hna a let ro. Jacinta, a dang rawn siam sak ro, tih pah chuan customer awm ve ho lam chu hawiin pawi kan ti hle mai. Vawiin atan chuan a man chan ve ni rawh se. In thil ei kan ti buai ta si cheu a, ka tih chuan an nui var var hlawm a. Zothanan min en reng tih ka hriat chuan an lam hawiin ka lawm e ka ti sep. Malsawmi ka melh chuan mak tihna leh thinrimna hmel a inpawlh nawk nawk ka kiai sup. Ka pensawn nghal a, restaurant neitu ka ni tih a hriat khan a thawng lutuk a ni mahna. Ka ang ho a min en dan a, a tum loh zawkin a surprise pawh a ni mahna. Ka pensawn rualin ka phone a rik chuan ka en vat a, ka lak rualin zanin chu dinner ei duh rang hmiang a rawn ti sup. A nui hakin ka dawr em ni niang ka ti let vat a, a rawn nui hak chuan ka inah rawn ei zawk la, ka rawn bual ei kha tawh alawm. Nui hak hak a rawn tih chuan ka nui hak a, Eric a be mawlh mawlh chuan wine vel kan dahna store room lam chu ka pan a, kan wine call ho chu ka en dan dan a, zan inah kan inhmu dawn e a tih rualin a off nghal zat. Phone pawh a sawi theih loh chu eng nge le? Mak te zet a ti sup chuan wine order ho ken leh nghal mawlh mawlh a, ka inherh rawlin a min si chet a ding zo tharah ka hmuh chuan ka phu dawr. Wine kan remna chhuar chu ka nek nghal rawk rawk a, eng thil nge mawi tih le ka ti thawt. Ka lungphu rang lutuk chu ka dawm vang vang. Min chhan mai loh avangin rum lutuk chuan ka melh a, ngawi renga khatiang a dina min lo mer rung a, ka lamah a rawn pen a, duh tawk tawh ang, chhiar tawh lo mai ang. Eng thil nge mawi tih le? ka ti thawt. Ka lungphur ang lutuk chu ka dawm vang vang. Min chhan mai loh avangin rum lutuk chuan ka melh. Ngawi renga khatiang a lo din a, min en ngur ngur chuan ka lamah a rawn pen hnai hret hret a. Eng thil ngei duh? Cho ar chuan ken. Ka lungphu erawh rang tak a ni. Ka hmai bul chet a rawn kun hniam chuan a, Erika hi i tan eng nge ni? a ti thum bul a. Ka lungphu rang lutuk leh ka awm zawn zat kha chu hreawm khawpin thaw ka ti harsa. Ka mimal nun sawi dawn pui tur khawp chein kan inpawh lo ka tih lai mek chuan a hmuin ka tawng lai a rawn chilh hmiah. Ka meng kawk. Ka khawng nghal awt bawk. Ka lungphu rang lutuk chu rawn pawk chhuak mai dawnin ka hria. Ka kaw chhung a khur dar dar. A lei hmanga ka hmui a rawn nawr kau rualin ka harh a zawk. Na lutukin a awmah ka nam sawk a, Eng thil nge tia inhriat? ka ti thup. Ka aw chhuak chu khur ti tih tih leh ka aw chhuak chu khur ti tih leh nghal phiang sen chuan a hmui tuai zeuh chuan a nui suk. A awm dan ka haw lutuk chu ka kawt hum ruahin ka ding khur dar dar. Miten awm pa ka ti kha fak a. Ka mittui a rawn hnam tiam tiam, min rawn belh zawk. A meng deuh kawk, a hmelah chuan inthiam lohna ni awm tak ka hmu. Mahse rei a ni lo. Ka hmu sul a nih ka ring hial zawk. Thawri hak chuan min rawn hnaih a tum chu rang zetin ka sir lamah ka tawlh vat a. A ding dat. Min en vang vang chuan inher vutin a pen chhuak nghal. A chhuah rualin ka thaw kawk. Chhuatah ka thu thla hnawk a, ka mittui a rawn far fep fep. Ka mitthla ka pa thusawi, Sawn pai ti tla tawh hian zawm nei nei lo a tih chu a rawn lang nghal zut zut a. Engvanga min fawp ringawt nge a nih? Ka zuam awm viau em ni? Nge ni a, zawmna ka lo nei lo tak tak zawk. Ka mittui a rawn luang nghal zung zung. Engtia rei nge chutianga ka thut ka hre lo. Ka phone a rawn rik chuan ka harh zawk a, a rang lutukin ka pick up. Zualte, ka rawn thleng tep, i hman dawn tawh em? Eric-a aw ka hriat chuan a inah dinner ka ei dawn tih ka hre chhuak zawk. Aa, aw ka hman tawh. Vahneia ka tih chuan phone dahin ka ding chhuak nghal. Ka mittui chu ka hru hul nawk nawk a, thawk la kawk chuan dawr chhungah ka lut. Jacinta-in min hmuh rual chuan min rawn pan vat a, I tha em? a rawn ti sep. En haw chuan tha e. Ka ti let sap a, nui hakin, I tap emaw ka tia, i mit kha, a tih chuan ka nui hak. Eric-a'n aina chawi turin min rawn hruai dawn a, i kutah ka dah a nia, ka tih chuan a bu nghat a. Tikhan em ni ka li tum? Min enkual pah a tih chuan ka in en. Engtian nge kal se min ti a? ti bakin ti leh pensawn ka tum chu min pawt let mai. Lo kal teh. Ti leh balcony inchhung pan chhohna lamah min pawt chhoh dawr dawr chuan kailawnah min nam chhoh dat dat. Enge tih i tum Jacinta? Mang ang zet chuan ka ti ruai. Ngawi mai mai teh ti leh ka room a min pawt lut rawk rawk chuan thu rawh. I style hi thlak a ngai. T-shirt leh jeans ringawt nen hi chuan tu mipa thinlung mai nei thei lo ang. Ti leh ka thawmhnaw bawm kawngkhar nam tawh chuan a hai rawk rawk a. A che vel chu ka ho chuan ka en a. Beidawng tih hriat zetin a thaw hak a. Ka lo nui hak thung. Kawr fual leh hmeichhe dangin an hak thin a, nu tak tak hi ka inbel ngai lo, engtik lai mahin. T-shirt leh jeans hi ni mai. Ka sam ka thlah ngai lo a, engtik lai pawhin ka tawn vah reng mai. Makeup phei chu ka ngaihtuah ngai lo. Lotion ka nei a, ka lawm tawk viau. Ka lam rawn hawi pahin a, Hmeichhia chu i ni ve sia maw, lo kal teh, tih leh min pawt tho lawp in a room ah min nawr lut nawk nawk a. Tah khan lo thu la lo phun miah suh. Hmeichhia chu kan lan dan hi a pawimawh a nia. Restaurant lian tak nei tui ni a, khual zawm tak leh customer ten an en mai che pawh an zah hluah hluah tura inthuam dan hi a pawimawh. A bikin mipa in a ina zanriah kil tura sawm chein a nalh thei ang berin inchei tur a ni. Kan thawmhnaw hak leh inchei dan hian hmeichhia chu min ti confi thin. Tawng mawlh mawlh pa ka kawr hak lai min hlih sawk sawk chuan a kawr fawlh sen no min hak tir nawk nawk a. Kan story te hi ngaihnawm i tia story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la notification kha on nghal bawk la a thar kan dah apiang i hmu zung zung thei ang.